ole clear tu te chibele vek ule nu chuma chuan hei mual thuam not a thil thleng chung changa ha thu thara kan hriat bel zel maya chon tu chuma po hian ni zan lampanga news in aron tar lan te kanen chawanga kara thisen kai ni angai ta thisen ni lo thu anon soite chuti rualin din dini ruang an hmuna atanga hnai te a chem an chhara khanin thisen lo kai nge ni ti ero chuan fin fia to a chungte po chu kanen chhodo na ni zawen news kara thisen kai ni angai chu thisen ani lo ti fin fia August sompanga sani somni paruk mual thuam no tleirol h ramdin pui thatu niarin hlel pakhat kara lo om thisen ni nge ya hriat chu forensic laboratory a endik ani huwa thisen ani lo ti fin fia ani ramdin pui ruang bula an chhar chemte ami ero chu thisen ani nge ti fin fia ni in ramdin pui thisen ani em ti ero fin fia alani lo thung tin zawen news in ron ta langa poimo chaukhop maya news thudik thu tharate kan hriat bel zel na zawen news ten fakom khop maya chuti rualhin mi puilam pang te kanin su mangai khop maya hei fake news te ponon ta lang choi choi maya ramdin pui chu ani tha tia thu dar mek chu thudik lawani tin ha news in ron ta lang boka zawen news August sompanga ramdin pui kha ani tha ani ti in lo hria em ti thu social media darmek chu thudik lo ani thu lunglei police ten zawen an hrila lunglei police te chon ramdin pui thi na chungchanga thudik lo adar thin chu poi an ti thu soin tundin hmuna poi khoitu emo rin hlel emo kol emo man an nei lo thuan soi ti in aron tar langa khami chungchanga pokhan mi puite kan film khurangai khop maya trong pop te hi kan soi ngun khop mai a fu ber lo thin ani chorin heta po hinaron ta lang le zawen news sian in ramdin pui chu ani tha tia thu dar mek chu thu dik lawani August ni sompanga sani somni paruk ramdin pui kha ani tha ani ti lo hria em ti thu social media dar mek chu thu dik lawani thu lunglei police ten zawen news an hril lunglei police te chon ramdin pui thina chungchanga thu dik lawa dar thin chu poi an ti thu soin tundin hmuna poi khoitu emorin hlel emo kol man an nei lo thuan soi tin anon soya hemi chungchanga hian police tena anon soyang do hianin thudik lo ti dar chiamte manirin dan emo police ten hu chui ti buai thei zonga post eng emo lo siam fote khang kha a fu lo thin ani ti kan hriat anga ani hei ke ni te pok an ria youtuber then khatena kan ti chua ai chuanin hetiang news lian tham news rin tlak tena anon post police atanga report an don te anon post te kan lo soi thina kan lo soi dar thina ni a khang kha thu dang de ni a khatiang ni lem lo wa mo hei ani tha ni a thu dar mek ti te lo o ma khanga pok khan thu dik chu ron lang mai do na ni mo tunge thil ti tu tunge thil sual ti tu kha tu po ni ro se thu dik chu ron lang mai do na ni ma ro chu khatiang ani ma investigation engkim kal mup lai rin thu lo soi vak te heng hi mi zo society a heng kan than mo bo kan chin than thalo tak te po ti thei ome chuti rual chuanin mi zo te kan man mo tet thei khom maya hemi chungchang apo hian eng ang mi po ni sela mi thil ti thei emo mo mi hausa tak po lo ni sela thil su ti tu an ni chuanin police ta hian an rek don hrim ani ti a hian in ngat ngam ta ila fin thlakin a thlamon thlak ber ome ba ka lela ma he chung te tan po hianin ril ru han man thiam te ril ru han put dan tur han thiam te pokala harviau do na khating ani lai khanin tong kam kan man uluk te po hi chul ve viawani chune ta hian riki fa na hianin zona thei sang haron tarlan hi han en vele hrim ta ila tual thatu hi kan rin lo lam dei alo ni angem ron tia zona ron siama ramdin pui thatu hi mi pa ni lawin mei chia han lo ni zo kangem he bo hi thil ni lo thei ania a postmortem result a pong sole mei chia mi patna lam zonga chetna ha om si lawa a thatu hi mi pa ni se cho me chan na chemte mai mang lawin hunter knife angchi amang zo kangem mei cheta na hriam hrai man ol samber tur chu cho me chan na chemte ani mel ani engem tin
ron soi boka chemte pakhat ni lawin pahnih ania mi patha chu ni se chemte pakhat atok kutlong pon a hne don lutuk hmeichhia an ni chuan plan flop lo tur chuan mi pahnih an in thu rual an beiron ve deuh chu angai ve nge yang te in riki fana hian ron soya meichhia hetiang ruala hian in thik na wangemaw hetianga in soi sak hi awm ve thin fo maya man dewa siar chip meiche naupang harual puiten an soi sak ron te kha ril ruwa alo lang thar tin a ron soya ne zona sang sang hi kan kol fur porin noma thil ni thei thil ni lo thei mo kha kha a khan sang sang atang khanin zona khalo piang lo thei lo ani hei tuna ron soi ang deuh hi ni a zona sang sang ron siamang hi ni hei hemi pialama po hianin zona enge mo kulmuk tak tak pai kha in ni deuh fur karinga hei chung berami ang deuh hianin charam din pui that tu hi mi pa ni lawin meichhia han lo ni zo ka ngem ati te po hi thil ni thei deuh mai kha ni na lai o mani chuti rualin ani lo mai angem mo han ti tur po kha aom ve tho maya khalai khan in hmu dan thewa kha lo soi ve le hrim ta ula chon postmortem result a hian pong so le me chin mi patna lam zonga chet na om lo ti khan ron soi to a khami awang te po khan in tam tak chuanin mi pa chu ni sela heting hen an tingot dona mon le tun la ya pong sol te tam sia han tia han soi zui te zona sang sang kha aron piang ani chon helaya ron soi ang hianin a that tu hi mi pa ni sela chome chan na chem te mai mang lawin han tar knife ang chi a mang zo ka ngem aron ti te po hi thil ni ve thei deuh mai kha ni ya amaro chu soi le soi nu mi hring chu kan rin dan te nang lawa ti khanin kan rin dan theu hi soi ta ila mo kanin nial lui angem chon ta hian po khan silom the ve kan ni bo ti hianin an ina tangin a chuaka khoya ma an humi lo akal thui ma in an lo khoi a ang kalo ti ve mai in a kalpel tam ma in an lo khoi anga in le in kara chuan aka hublo chuan thom a chhuwa nge ngei bokanga aka an hupanga thom a chholo nan an vita chiam ani du mel a chhuale nu o ma han in lampanga kongkal pakhat ma po ato ma in an lo khoi anga Tuesday chuna school no pang school kal an om ngei bokanga ta chon aruang hi mundanga an la da thari anga school no pang ho nuwa aruang hi an da chho chop ani du mel din pui ha chhualai bor chho vela anin lampang pan zonga kal hriat nei an omangem ti in chumi atanga chui chi te ani thayangem ti te kalo ngai to ve mai maya news kalo ngai thanuola ka soi ang deuh hian an ti du mel kalo tia mol thuam khuwa hi ka hmunep na ka hmu nep na em chu mani in chunga chemte bau hi kan hai ka ring lo khop mai mari mei chiat puita na thei top chuangam lo chung kwa chu an om nge yang ti ten anon soyang poni sela din pui hianin azalen na mo tharau ha dam taka pial ral pana ha cholna hi hemi chin fel ni mai chona thlen thei lo te pori no ma chu wang chon din dini ha dam taka ha chol theina tu chuan thil sual ti tu hi kan chui chuang nge hi anga yani ti hi tam tak ril ru ni di khop maya he ti reng chuan mo chung te ril ru ha bok ama ril ru ha bok in om don ani ti kha lang reng ani chu wang chuan in thu dik emo chemte chungchanga po ni thil hriat te in lo nei ni chuan mol thuam not khotlang te police te hne na khan hril ula thu nei tu te alova back up hle te u nakin an hredon tho ani chu wang chu puwana tiang deuh khanin enge mo hriat nei kha chuan in soi pop hunani tia kha kan thu ron du chawani mani mei chiat puita na thei top chuangam lo chung ko chu hanum nge a ang man chua ani huna an chung ko chemte bowa an lo thup ani chuan an chung ko pon hrem na an phu khopang ti na ron se boka engponi se enge in mudan henil ru lo lang tele thil thar enge mo kan hriat lo te pawni ang chu khating lo hria te no mari chuan comment lo bo han lo soi ula hemi chungchanga hian kai ka ngai dara churan chui chuak har to in ka ring lawa mo kan police ten fakom khop maya zana po hian an mut meu poi ka ring lawani achan chu khotla mi puite ti thabara voini thleng mai hian tui takin mo an lamu don lo ti hi chiang renga kan u naute mol thuam lama kan u naute
chu wang chuan thu nei tur ten arang thei ang berin he mi sual thil ti tu hi an chin fel theinan kan thei topin kan tranpui kan engemaw mo chanchin thar emo information engemaw danglam takte kan lo hria ni chuanin thu nei tu te kan hril ve piap te pawh kha ngai ni ti kan hriat angai ani chon ta hianin Ezra nu hianin ni thum zana bo kha ni li zana pawh thawm an hria a han that mai lo ani hmel ni thum zan khan ti chuarin theia khoya emo anda thakwal vel ti arin thei tual thatu hi hla thei lo hriat lo mi ti ani hiarin om lo bur phota cho chhum na in te kha tunge cha bikol a spare a omem ti te ril ruwa khan lang lo thei lo ani tin anon soya then hen an type sual noi thina ni heng te po hi thil om thei eng emo kha anon chuin sa vel khop moya man chuak se a tha chan dik tak hriat ni box sela ka du tak zet ani a huwa thalak zia hi in pom thei engem le tin anon soi boka chuanin ta hian ma kimi chong thu hianin ruang hmuna hmun le avela khan tha ani ka ring lo rum mai meiche o chaw taka chhon tu hretu tlangwal te khan tinge an hriat na lam an tuam ngal lo le o te ka ti anom na kha ka ngai tua a hladon sia chaw takin anin hliam na tak nen kho chung apan hram anga sikul hmun a thlenin a chaw to nen khalaya khan a lum thla anga a che zui thei to lo ani maya ngem a slipper po a pia dewa alo om an ti sia chemte chu ada chop thei ti te ka ngai tua nuai mai rin thu a lo suang tua kwal vela ol he mai tin aron soi bok ani poni sela ne thu dik te tunge a kai kuang tunge mi sual nun rong mo he tiang taka din dini ti du hi mo engang mi nge ani a chung mai vai an ni angem nge ni a pon lam mi mun hla taka mi an ni ang ti hi kan hrecha khlom khop mai to in mu dan theute in ti nge a kal zelin rin dan te pokhalo soi ula chu ti rolin kan theng hil mi alo tur chu din dini chung te nu le pa te thei to pakan tong trai pui an mani hadam takanom theina turin tong trai na te pokan dil pui te khating ha kan ti mak mo ani ti kan hriat angai ni kan u nau te an nia kan mi zo u nau te an nia chu mai pe lama din dini thara po hadam taka a ha chol theinan mo police te le mala tu te thei to pakan back up kha kan ti nge ngai ni ti kha kan hriat angai kan in sil non le bok ani